luya ruangan char to te reng hi chu himdam takin tu ma an mulet ngai lovani Vietnam ram chung ram hnoi mun fal taka tan lang khua hi arun langa he khua a cheng te hi thlamuang takin an theimeu lova an soidan chuan an khua le a che vela hian ram hoi chi khat lu nei lo chu cheng ve in akianga mi hring lo kalte chu ti hlumin an lu chu alo tan mai thin ani ome atira chuan in soi thaina mai ni tura chuan an han ngai dewa ma se mi an bau zeu ta ka le lubunga an charfo ta ka chuan an khua chu lo na chuan aman zui ta ni luya kalngam te po chu an tameu lova in ti hoi luya kalte la chu thi chuan an char le mai thina hetianga mi an thi to phot hi chuan an mani chen chil tu thla sual ram hoi sual chuan ati hlumani chu an ring top to mai ani rum khat po an khonula pakhat naga chu abole tatlat maya thei top chu a an zon ngial po chuan a ruang mu tur chu a tlat lo maya tuipui hoi thil ti ani chu an ring le ta top mai ani lui kam maya chuan a phei khok chu charania ma se a ruang emo asul nu engma mu zui tur a mi lovani an kho ho tu pa ber lema po chuan tui hoi thil ti ani chu a ring ve top maya zon zui zel tumna po chu tu ma chuan an nei lova ma se rindan mak pui omkara hian nagai nu te I muni chuan nangai bo chungchanga chuan miterin dan ang chu aring ve hau lo maya abo na chungchanga hian thil dik zan lo thil fel hlel deuh chu a omni chuan a hretlat maya muni hi chuan heng thil tleng zong a hian soifia na logical explanation thei chuan angai tlat maya nangai zon na hian tu main pui du lo ma sela khopui lama private investigator detective kian chu asoma ni tamwak lo liam hnuwa chuan detective kian po chuan chu khwa chu ron thlengin detective larle mitam tak lo beidon to na case te po lo chui chuak to tu ni na chuan a ming chu ti larin a mel la mu lo tu te poin a ming chu an hrehlom hle a tan lang khua aron lu tir phata tang chuan detective kian chuan khomi pui te mela chuan hlo na chu a mu thei nga la detective kian chuan ama roi tu muni mu tum chuan muni kalna an kho ho tu pa in lampang chu apan ve nga la an kho ho tu pa lima hian muni chu mu du lo wangin ama veng tu te chuan pon lama hian an lo danga detective kian chu ron enroll watin muni chu mun danga chuan a roi sona detective kian chuan tan lang khua thunei tu te rorel na chuan thil dik zan lo engemani chu a omni chuan a hrengal tlat maya ama pui tura detective kian aron thlenta ka chuan muni po chu a tho chu veng huaya an na masaber chu tran chho ngalin detective kian le muni te chu nangai chene in lama chuan angkal du na nangai pa piha chu detective kian chuan nangai chungchang chu zot chho ngalin a mu hun ber ni te chu a zota piha chuan a fanu chu pasal umin atlan bodai ani rin thu chu alo hril thunga piha thil soi chuan muni chu ti thin rem hle maya ma seng tin ma chuan a chang du lem lova muni chuan detective kian chu kovin nangai room chu an enfia du na a room chu lo fain thil danglam ompo chuan alang meu lova ma se detective kian chuan thil danglam tak pakati a mu chuak tlat maya pangpar khoina flower vase ke them hi chuata hian alo oma muni po hian he thil hi makalo ti hle maya muni chuan nangai kha pon thri na ni thule pangpar lam angai nat lo thu chu detective kian a chu hrila chuti ni chuan he flower vase engtin nge nangai ru ma hian alo omrengot dan hi ni tang le nagai bo ma in thil danglam do a thlen lo chu detective kian chuan muni chu zota muni chuan ni tamwak lo liam ta khan tu ti por hret lo misual pakhat chu nangai ru ma hian aron lu thule nagai chuan lo hre in alo beile dan te chu misual pa kut chu alo hliam dan te chu hrila thil poi thlen man lo thule thil bo po engma a om lo wangin an chui ji to lo thu chu alo hrila detective kian chuan ngun taka ngei tu in apa dan mak tak te flower vase ke them te le rukru an ina lu te thil dan chu thil thleng pal satlia ni chuan detective kian chuan a hre thei tlat lovani nangai te in an tlo zo nu chuan detective kian le muni te chu nangai bo na mun nian soi lui kama chuan angkal dun le a detective kian chuan nangai phekok noya chuan thlai chi khat danglam tak mai hi mu in chu thil chu eng thlai chi nge ti hriat tumin saman hne na chu na wakala
saman chuan chu thlai chi chu uluk tak chuan lo en dikin chu thil chu anesthetic nim hlum chi khata ta na man thei ani dan te chu alo hrila local saman pa chuan detective kian hna chuan nagai bo na chu mihring te thil ti ni lovin tui huai thil te ni thu chu alo hrila reilawa nagai rong po an mu watarin thu chu a hril tel boka detective kian chuan thil in thup engamoni tak chu an nei ani ti chu a ringril ruwa saman in atanga a chuan nu reivak lawa chuan detective kian chuan muni chuan alo zui ru reng ani ti chu awa mu chuaka muni chuan nagai chu atana hlut dan te anuin ano pantet lain atlan bo san dan tele apa la in afa anga a endu lo dan te chu hrila muni hian nagai chu afa ang chi in alo en kol seiliana muni pasal la chuan nagai chu en kol to lo turle a en kol lui zelani chuan anin then tur thu te chuan avau zui boka muni chuan anin then ai chuan ti in nagai chu a en kol zui ngam talawa kum engama zat nuwa chuan muni chu in thiam lovin nagai en kol tur chuan arun let le a arun let atanga ni tam vak lo liam nuwa chuan nagai hi abau zui ta ni muni chu in thiam thei lovin nagai kha local san lo ta se abau lawang mule ti te chuan angai tu na chu a kom na samaya detective kian chuan muni chu in thiam lovin hre omati hle ni ti po chu a hre thiama aril ru chu lak pen sak tumin muni chu a thil chui mek na chuan puitur chuan alo nge na zana ron ni chuan khomi puite chu lo na chuan ron manin an tuk verle an kong khar te chu nget tak chuan an khara tui huai lu nei lo lakatanga an him theina turin samani na pek talisman te chu an khai thina khua thim to chuan tu ma pona an chu ngam ngai to lovani detective kian po chuan thil dan chu makati in detective kian ngei po chuan aril ruwa avei ve ngang ni turani amumang rama thleng chuan thil thleng chu alo muwa amumang rama chuan lui kama hian alo oma an son mek na gai chu mang ang tak hian luya chuan alo au chiam maya chuta alubung chu tuya tang hian akhai chuaka nagai lubung to mi chu ron mengin pinpui ro ti chuan arun awa chuta lau thong tak chuan detective kian chu amang ramatang chuan a har chuak lol maya atak sapum pui mai chu thlan chuan alo bual hu zui maya mangchia satlia mai nge ni anga nagai tharau chol ha dam theilo hian detective kian hi pui turin arun ngen jok niang le khuaron var nu chuan detective kian le muni chuan khochunga chung kalin nagai chanchin lo hredau tur te chu an zot kola nupakhat hian nagai chu an kha ho tu pa fanu tuwe tinen nasataka anin tel thu hi alo hrila an kha ho tu pa fanu mutur chuan detective kian te pani chu an kal du ngala detective chuan tuwe ti chu thu te chu han zota tuwe ti chuan anin nel chan chu thil ho mai ani thu chu alo hrila tuwe ti soidan chuan a order color ni lo alo siam saka wangin atil siam man chu alo pedu lova nagai thin rim chuan tuwe ti bialpa thakne na chuan poisa chu lo thinga detective kian chuan thak chu eng angmi nge ni ti chu azir chiang zui ngala thak hian ceramic mangin pangpar khoina tele plate te chu asim thina nagai ruma pangpar khoina ke them ves lo ompo kha theka siam nge hi ani mela chumi mai pialama kha thila khan ama thak ngei po hi ai nam noi lawang ti po chu hriat thiam a har hle ni muni le detective kian te chuan thaka chu an ring hlel ta hle maya a chenei lampang chu an kal zui ngala ma se an chenei na chuan alo omlo mai pialama alo re hle maya muni chu a hlau deuh wang chuan detective kian chuan pona lo omri tur chuan ti in film khur tak chuan detective kian chu thakata workshop lama chuan alut pheya thilam mu sul nge vision danglam tak me hi vanein nagai lurap omzet mai chu tui huai hian alo khaya chuta thom hi hre in manmo takin chumi lampanga chuan akal phei ngala detective kian chuan thaka chu awa mu chuaka detective kian chuan thaka chu nagai bo na chungchanga thuk taka ai nam noi thu chu an hril ngal dot maya thaka po hi alo hlau thong hle maya hetiang hian detective ne na chuan athuruk chu a hrila thaka chuan nagai nen chuan anin mangai thu le tuwe ti ne na anin hual na po chu ti top le mai adu thu te ma se aruka anlo in mangai na chu tuwe ti pa te chuan lo hre in an fanu anei lo ani vai chuan nagai le amanu na chuan ator tur thu lo hrilin anlo vo thina detective kian le muni te chuan
an kho ho tu te chung kwa chu nagai bo na chung changa hian amo phur tu ber ni chuan an ring hlel ta hle maya an kho ho tu te na chuan detective le muni te chu kal le ngalin chung khat pa ber liama anu pui vi hangile an fanu tuya ke te chu zo na te chu an zo dun lea an ni po chuan thaka chunga chuan an thin rim thu chu an lo zep lawa ma se na gai than tum chung chang chu adik lo thu chu an lo sei ve thunga heta hian tuya ki hian ama an la riat ngai lo thil aron soi chuk le tatlat maya theka chu do soi mangani thu le na gai chu amangai wang ni lovin afa pai wang chawa ngai sakani thu te chu aron soi chu tamaya thil dan chu riat thiam a har ta hle maya rindan pakhata chuan thaka chuan mol phawa hlo mai pialama tuwe ki chu anei theilo wala wanga chumi wang chuan na gai chu atilum ta ani mai theya rindan pakhat le chuan an kho ho tu te chung kwa chuan an fanu te nei na tur chu an thul mai an hlo mai pialama mol phawan hlo wangin na gai chu an tilum ta te po ani ve thei tho mai boka heng thil te hi detective ke na ngei dana niya thudik takero chu riat chu alani lovani thil pakhat detective ke na rilruwa lo ombok chu na gai ruma misul lo lut bok kha niya kha misul kha thaka tirani theingem ti te emo an kho ho tu lal chung kwa te hian na gai chu that turin mi an ruai ani theingem ti te po chu detective ke na ngei tu na chuan alian le maya kha misul kha na gai ne na anin bei boina lama khan akut kha a hliam ni khan an soya chu kut hliam pa chu tunge niang ti chu zon chua chu an tum le don ta ni kho chunga chuan in ti hlimna in fiamna ang reng do hi siamin chuta chuan mi te chu rong kal khomin an lo en dika mi tam tak zinga pakhat chuan an mit chu ala ngal chat maya chu pa ko chu alo hliam ngei maya chu pa ming chu tong ruk ruk na lama voi tam tak alo nam noi to wangin kho chunga po chen tiran lo phal to lo hi alo ni ya detective ke an chuan tonga chu zo na te chu zo tin tonga po chu lo tangam lovin na gai te ina lut ru chu ama ngei ni thu chu ain puang ta ni police te chuan a chen nei na chuan na gai bracelet thi an mu chuak boka detective ke an chuan that turin tunge tir che ti chuan tonga chuan zo ta ma se tonga chuan tu ma tirani lo thu le sumle pai lama atlak cheta wanga na gai te na chuan lut ru ani mai thu chu alo soi ve thunga ma se tonga hian thil poi mo zet mai thil hriat alo neya chu thil chu detective ke ne na chuan hetiang hian a soya khate na gai te na tanga atlan chiat lai khan na gai pa pi ha le an kholal nu vi hangai te chu aru hian an lo in mudun lai hi alo muwa na gai hian apa le vi hangai te omdun chu lo mu in an mol phau hlau hian na gai chu an da thata ni chuan alang theitlat maya detective ke yan te chu an kho ho tu ti na chuan vakal le in vi hangai chu zo na te chu an va zot le ya ma se vi hangai chu alo tang na hle maya khami zan khan na gai chu mu lo thu le avo chu avo ve ngei thu chu ain puang ve le a mi rang rang zo na an zo kol tak zela chuan thu thar hret tur po chu a om bel zela mita lo mu tu pakhat chuan na gai le tuwe kite ram hnuaya anin mu thu chu aron soi le boka detective ke yan chuan vodau ti ti hian tuwe ki chu zo na chu zot le ya tuwe ki po chu lo tangam to lovin thileng kim mai thlen dan chu aron puang chuak ta ni tuwe ti chuan na gai nen ram hnuaya mu thu le abel pa fa alo pai wanga a thin rim thu te na sataka anin nel dan te le kutanin thlak dan te chu a soi chuaka na gai chu tlupalin na taka alu chu lunga vuak thu te a thi niya a hriata wanga a hlau thon dan te le atlan chiat dan te chu detective ke an chu hrila ma se taksa chu chulai hmun atang chuan ada son lo thu chu a soi tel boka tuna zet chuan amo phur tu ber pakhat chu man chu ani ta ni khopui lam police te chu hriatir ngal wat ni in tuwe ki chu an ron man zui ngala detective ke yana ngai tu na chu ala buai hle maya tuwe ki soyang tak taka ram hnuaya tluringot ani si chuan tu chuan nge arwang emo ataksa chu nuk bo ta ni tang le tuwe ka soyangin a khoison mi lawani chuan ram hnuaya chuan om ngei turani sia ma se taksa chu mu tur a om si lawa thil mak takani na gai bo na chung changa amo phur tu ber pakhatan man to wang chuan
detective kian po chu a ha dam huaya hetia zanria akil mek lai hian a omna hmuna chuan tuimani engthilmani hi arung kalani ti chu a hre thei nga la film khur tak chuan a omna in bul le a che vel chu an en kuala tualmi tenan soi tui huai ngei mai chu abula chuan alo ding reng maya arap om theiang ber mai chuan arun le in siam chezuya a omna lampang churun panin a hlau lutuk chu alo au chuaka ama veng tu te churun tlan lutin hetian run tlan lu rual rual hian tui huai chu mutur ommi lovin abau zui le tadai maya detective kian po chuan athil mu chu mu suan mai mai ani lo ti a hre chianga khomi ten an lo hlo em thin tui huai chu a om tak tak ani ti chu a ring ve ta ni anau te ne na chuan tui huai chan chin chu lo zir chiang tur le engwanga khomi te chu ti boi fo nge ni ti chu lo hre chiang tur chu na ti ya an khothil hlui vel an da khom na ar khai fola chuan lekha hlui poimo tak mai hi hai chuakin kumsum thum liam ta khan thil rap thlak tak mai he khwa hian lo thlenga chung ko member som pali zet mai te chu an khwa phat san tua puin a chan dik tak po chui chian na em om lo chuan lui kama chuan amal te chuan chung ko member te chu an luan tan saka chung an tha tak thalung oilo chol theilo te chu tharau pakhat anga in siamin lui kam le che vela chuan a cheng tareng ni chuan alanga ma se mi hring bo tele lubungan chat thin te chu kumnga kumruk liam ta vel tang chau khan a hluar tana khang kum som ni liam chung zong khan he tui huai hi engwanga che lo nge tun nai kumnga kumruk chunga engwanga run chewak nge ni tang ti te chu angai tu na chuan a omna samaya detective kian chuan tui huai chu a om nge ni ti chu a hre chianga chuti rualin na ngai bo na chungchanga hi chuan mi hring te thil ti ani rin na chu anei lian zo ma a hetia ngai tu na a sen boi mek lai hian lalchung ko in lama po chuan boina lian tak mai alo om ve mek boka vi hangi chu mang angin alo hlau thong hle maya a pasal liama bula chuan a puina chu lo nge na ma se pasal liama chuan in nam noi atum lo thu chu alo hril mau mai si ya hetia ril ruha taka umla hian ama che lo biki arun luta vi hangin na gai that tura ti pa chuan na gai chu alo la that reng reng lo ani ti chu arun sei chuaka heta chia hian vi hang hi na gai bom na chungchanga mo phur tu lu ber ani zia chu arun lang chiang ta ni chiang taka kan hriat theinan a thon tu chu hun kal towa chuan lo let le in khatia tu ekile na gai te na sataka anin ti boilai khan vi hang chia lo bi hi lo om ve in thil thleng engkim mai kha alo mu vek maya khatia tu eki lau thong taka atlan chiat nu khan api vi hang chu varila pui talo chuan vi hangi chuan na gai chu da that na hun rem changa chuan alo mang ve thunga a fanu za umna khum him nan ti in na gai chu mi tha tir tuma a chia hlon he na chuan poisa tam tham tak chu ken tirin na gai that tur chu a zon tira tol that tura a zon pa chu tu dang ni lovin tonga kha lo ni ya tonga hi mi phakar tak mai ani ya vi hangin that tura ti chu that talo chuan na gai chu mun pakhata hian a thuk ruwa tonga chuan an kholal pa nu pui vi hanga chu blackmaila poisa tam tham tak mai ane na tanga chu sak thei chu alain be se yani detective kian le muni te chu tonga lama chuan an mit le an ngei tu na chu an len zui nga la kan soyang tak tak khan tonga chuan vi hanga chu lo blackmailin poisa tam tham taka pelawani vai chuan khomi puite mu thei tur le vi hangi ti mol phau tura na gai chu khua a aru roi lu tur thu chuan a vo zui boka ram hnoya chuan tonga vi hangi le a chia hlon nu ta chu an pathum chuan anin mu khoma an bo ro po chu a rit ru hle a tonga chuan chia hlon nu chuan a phat san don ni a hre in chulai hmuna chuan chu nu chu a ti hlum nge nge a vi hangi chuan na gai chu run roi chok tur le ama kut nge ya tha du thu chu tonga chu han hrilin aro sum le pai ron ken zong zong chu tonga chu avai chu na pe veka tonga chuan vi hangi chu na gai I a thuk ruk na hmuna chuan a hroi luta heti lai hian detective kian le muni te po chuan aruk chuan an lo en thli thlai ve reng boka chulai hmuna tanga an hroi chu nu po chuan fimkhur taka zui ve ngalin vi hangin na gai I ti lumatum lai chuan detective kian te pani chu an ron zuang chuak du na chuta in be na satak me chu a chuak zui ta ni tonga le
detective Kian te chu an in sual du na muni chuan vi hangi lakatang chuan na gai chu alo chan him ve boka thil sual ti tu te chu an khop mi puite te na chuan puan chu ni in vi hangi po chu a thil ti sual awang chuan hremna chu pe ka ni ya thaka po chuan tuwe ke ne na in nei an lo tum to na po chu thul le in ama fa pai mek tu le a mangai em na gai chu anei ta zo ka na gai khes chu zo fel to ma se detective Kian chuan thil chui chu tur lian tak mai pakhat ala neya tui huai kha engwanga ron in lar fo nge ti chu riat chu ala tum le do na ni in lampang an pan mek lai chuan muni chuan Kian bula chuan a thil mu thin ang kha a mu ve ngai lo thu lo hrilin ama chau ti lo khomi te zong zong chuan chu thil mak tak chu an mu thina tlarau sual no bo na tura samanin po so na siam chu mi te chuan an in thina muni ngai tu na dang lam tak chuan en tin chi nge saman po son chu detective Kian chunga hian a tho ve ti in ai in tur le ei tura ta chuan alo tel ru thina chuta detective Kian chuan a thil in tur bang te chu chik tak chun han zir chiang in tlarau sual lakatanga veng thei tu po son nian soi chu drugs chi khat thil mu sual na lampang hoi zonga thok thei hi alo nia heng thil hi thlai chi khat detective Kian an thlai chi alo huang kha ania khang tui huai an mu zong zong te kha thil tak tak ni lovin samanin drugs chi khat manga alo hrai wang mai hi alo nia an khopui thiam saman chuan engwangin nge an khopum pui mai chu chuting chuan alo ti chu detective angai tu na chuan alo om le nga la a phak ang tok chuan an ko history te chu an zir chianga chuta thil mak tak mai hi a hre chuak le ta ni kumsum thum liam ta a chung ko member som pali an tha tak te kha member som pali ni lovin member som panga hi an lo nia an zinga no pang ber chu lo biru in alo dam chuaka amit mu lai reng chuan a chung ta chu lui kama chuan an luan tan saka aril runa le thin rim chuan a chung ta phuba lak nge chu atum ru hle maya damdoi thiam na lampang chu a phak ang tok chuan zirin chumi tu chuan ang khuwa chuan let le in saman ang chuan a om zui ta ni a damdoi siam mang chuan thil rat thlak tak tak chu khomi puite chuan an mu thina lau thong taka a siam nu le tui huai thil ti ni nge ya an hriat nu chuan a mel ma te chu pakhat te chuan ti hlumin a chung ten ti hlum ang chi chuan an lu chu a tan sak thina khomi puite chuan rin hlel na an nei lo mai pialama tui huai thil ti ni chuan an hria a du tokin hun kal tuwa a chung ten ti hlum na chu saman hian phuba chu alak thei pha ta ni detective Kian le police te chuan saman in chu man mo tak chuan an zuk en dik nga la in chung hun tin me te chu an han en kuala ma se an tlai hretani saman chu mu tur alo to lawa detective Kian chuan talisman pakhat hi keng kangin angai tu na chuan paranormal lampang thil te hi lo veu ma se mi hring te vek hi kan lo hlom berme ni ti chu a hre chuaka a thon thu chu a top ta ni